Dalarax channel a kho lom vek a cheu tun thuma hian lom thu soina hun le I hriat thiam dil na hun karon hmang lok dawna hriat thiam dil na hun kan hmang phasa nge I kan hmalokah hian exam kan hma chhawn dawna chumi ani wang chun video te karon upload thei ri dawn lova I mi hriat thiam na karon dila exam zawh vela video thar nen karon kir le anga chumi hunah chuanin ka video te min lo en sak le vek ula exam chhunga YouTube han khoi chuanin rilru te ala peng duh a chumi ni wang chuanin exam chhung a rei lova chumi chhung chu ka chaw lok dawn a min lo hre thiam hram hram thin min lo hre thiam hram hram dawn unia ka video min lo en sak thin tu te chuan lom thu karon sei ve lok anga rin phak lo le basic phak lovin 1k subscriber ka tling ve hlaup mai a 1k subscriber achieve tur hianin beina sat anga ya chuti mek lai chuanin viewer te duh sakna hi apoimo em a ka video te min lo en saka ka channel te min lo subscribe thin tu te invai chunga thinlung le ti tak zetin lom thu karon sei mi tak mek me ani e chuti mek lai chuanin ngen lok tu cheu ka neya YouTube a hian monetization patlang tur hianin 1k subscriber le 4000 watch hour nei anga ya tun tuma hianin watch hour hi kala nei tlem khop mai a ka hriat sur lo chuanin zali le somnga le pakua che watch hour hi kala nei a watch hour hi ka achieve nge theinan ka video in lo enin min lo skip sak lo ula chuanin in thla hrun om viau ma se video min lo view sak to hnuah po ngen du cheu ka nei a watch hour hi kala nei tlem em wangin ka video te mi ten hre se in du sak ho te min lo share sak ve hram hram turin in khongai na karon dila chuanin ka video in lo enin min lo en sak ve hlo ani chuanin khongai takin min lo skip sak lo ula a bul tangin a tok thingin min lo en sak thin dawn unia chuan thinlung le ti tak zetin ka channel min lo subscribe sak awangin inchunga lom thu karon soi tak mek me ani e ka video te min lo en sak awangin inchunga lom thu soi tak mek mewe vai in cho ei tui mut tui vek ko le